这回去，把这里干能干了吧？问题干方在前呢，那啥呀？那专啊，因为问题没得到来看，过来人来吵嘛，人老让问题，老不让对你不挂。Assembly Organizing Committee Secretary Tuna Som Tiang Chân chính trả cho nên là bung sò vang sầm phát chỉ thấy không cái beram ven tu tha kali beram ven tu tha in beram te tan anun te che in lo fa beram ven tu tak ni lo beram te ata ni lo chuan jing ne lo kan onin alo kala muin beram te tan san chin tin jing nia chuan beram te asea atidak chin in lo fa ania beram te angai saklo wangin atan bo san atan bo
Porque sou